zana tui takin mua atuk zinga I han hara I bank account chu khoi che theiloin han lo da reng mai ani chu tiangang chuan han ngai tu chin the I credit card ten na an thok theilowa ei chop mamo te lei theilowa in lua man I pe theilowa a chan chu sakol chin chiana I du lo wang ani hei hi science lam thon tu ani lowa tu puan bung som pathum na ani rilok na kum sang ni kalta azia system changkang tak pol pakhat chawin ro arel na chin chiana tel lowa tu mai nan leya an thal theilo na tur chone kum zabi tam tak chung chu hei hi thil theilo angin alanga ma se tun lai hian kan thil ti zong zong chui thei tu tur mitin riat chian theina tur kan thil lei zong zong te thunun theina tur thiam na sang tak chu alo om ta hei hi mun then khatha chuan kalpui ani to a dar zau zela bible in alo sailok to kha tuna hian khovelina buat sai mup mupa tun ma a man lai chin chiana ang mai alang chu tuna hian ataka alo changta ane tin ring tu ten zo na an don na satem em chu hei hi alo thleng don em ti ani to lawa alo thlen huna enge I tiang ti ani to zo kane kum sang ni vel kalta khan tirko upato tak zohana chu asalta na mun patmos clear kar lung khokrok tak muna chuana thua chanchin tha a rilawangin no chu ania khovel le a mangai em ko ran lakata lak ran ania ngoi ranga thitura nu chi ane ma se chu clear kar ram ngo a chuan tilmak ta ka thlengta van chu arnin honga zohana chuan engkim top na tur chu muwa empire ding chuak le tlute van tir ko le ram huai cosmic wara thun be te lal thu thleng le ro rel na te le mihring te hun ton tur nu nung ber te chu amu ane ma se heng in lar na zong zong zinga pakhat chuan adang zong a in ati buai hle a chin chiana number thunun nakal phung fam kim tak engkim huap zo khovela mihring tu ma an tlan chua theilo na tur chone zohana chuan a thil mu te chu thu puan bung som pathuma hetiang hian aziak luta sakol chuan mi zong zong million le mi te hausa le rathei boi lo te po an kut ding lama emo an chala emo chin chiana anem saka chu wangin sakol ming emo a ming tluk pui number emo chin chiana pulo chuan tu main thil an lein an hral theilowang azat chu zaruk le somruk le paruk ane kum zabi tam tak chung chu ring tu te chuan lau thong le buai ru tak chungin heng thu te hi an chiar thina engang chin chiana in nge mi hring zong zong thunun theang eng system pakha chawin nge tu in nge lei theanga tu in nge hral theang ti rel theang chuti hun lai chuan chutiang technology chu alom lawa chung te chu thil theilo ang mai na langa ma se johana zia chu thon thu ani lawa rilok na azia kane tin rilok na chu a hlo cham ngai lo hebrai ten an riat thiam dan chuan azat hi an om se thuk tak aneya pasari chuan pathian fam kim na le soi sel bo ani na a en tira parukani chuan chung te chu a thleng phalo chia chia niruk na mihring siam ania a thleng trepa ma se a thleng lo chu fam kim lo na chu voi thum ti non ani chuan paruk ni in helna na saber chin chiana lo ni ta ane mihring chuan pathian ang ni atuma pathian thil ti theina ang chu duang chuak theilo ma se pathian thu nei na nol na tur system asiama chu helna chu hun nu nunga in tran tur ane lawa eden huana rulin bumna masaber a soi chuatang kha na in tran ane pathian in na soi tak takem chu zona chu sualtin reng bul helna chitin reng chuan tina ti chuak zel tu chuane eden huan zo chuan babel la lo lang lea mihring te chu pung khomen van thleng thei tur in sang siamin ming I cherang uan tia mason anga chal chung sia chapo na ane pathian in atidar taloma te chuan babulon chu lo lang lea salbet tu ne tu le ti chetu lalram chune babulon chu khopui mai ane lawa system pakhat ane
pathian tel lava mihring thatho na in ro a rel na ania tin in lar na a zohana na mudan chuan chu thatho na choron kir lenga man lai babulon ang nilovin khovel pum huak pin rel bol na nung ber thuru babulon ro pui ten nom ten wangin aniang politics economics le sa khuate thu nei na pakhat nuaya in zom khom na system ania thu nei tu ta na rinom na phut tlat tu system ane khovel ta na rinom te chin chiana le pathian ring tu te tel ve an ni lo na tur system ane kum sang hi chung chu her ril lok na hian lo ma ka empire te chu an lo tho chu ka an tlulea ma se atil ho tling thei tu tur infrastructure chu alo ngai lo tuna chuan mihring chan china avoi khat nan a ke them tin chu anom na tur thewa anom ta digital currency biometric id khovel pum en thli thlai na man ruwa le sum le pai lama in sum don ton na zong zong thunun thei na te ane johanan system a mu chu thil thei lo ani to lawa pum pel thei ani hek lawang ti chuan babulon tharau chu aron tho chuak le meka man lai thuam in belovin mason na him na le nom sak na kor mangin thuam in alo tho chuak le meka ne chin chiana chu lo thleng do na sualang in alo lang lo anga mihring in na nga hlem em chin fel theina ngin alo thleng do na ne hril lok na chu zia ania vau khan na chu ti chu ane tin kum sang ni chung chu hlata katanga mu thei lo malam hunang mai na langa ma se thilenga mo ain thak dang lam ta tun lai khove li chen na hi ipi le pu te khove lani lo kum som kalta khove po ani lo ama a mihringin kan la hriat ngai reng reng lo wangin thiam na asang chak chho ta le a tin chu thiam na sang lutuk nen chuan zol nein chiang taka mu thil pakhat alo lang bok mitin an thil ti zong zong khovela an chet vel na zong zong thunun thei na chuane Sakawlh chin chiana ta na infrastructure chu lo thleng tur ani lowa heta hian a om to zo kane khovel puma tu na thil thleng mek te hi han ngai tu te sarkar te chuan central bank digital currency CBDC han boi pui meka Hengte hi I wallet chunga le kha poisa ang mai ani lowa chui thei le thunun thei an ne I poisa man dan zong zong chu en fia thei ani a I thil le ya piang chu fel taka chin chia thei vek ane tin thu nei tu te chuan mi hlawom ini ti in emo dan I zom lowa chu tiang chu I du lowa I soi sel thi ni a thutluk na an siam chuan me khep voi khat an me thanga I bank account na te lu thei lovin I mang thei lowang chaina ram chuan he system hi an local pui to a an digital poisa chu pay fel vek ani to a social credit score ne na in zom tlat ane zui lei tam chuan score atlan hi amanga biak in diklowa in khom ta la score atlan hi amang online in sarkar do dal na thu I soi chuak ani chuan I zin theina te na tho theina te thil lei le hral theina te chu khap tlat ani ang hei hi thu mai ani lowa thil tak tak ane tin adar zau zel bok ane Europe rama chuan European Central Bank chuan an mani digital euro chuan ti changtlung meka America rama chuan Federal Reserve chuan digital dollar chung chang he lang tlang takin an soi hoa khovela tangrual pol chak ber World Economic Forum chuan kum sang ni som thuma chuan engma inei to lawanga I hlim thawang ti in an puang ane re theina chung chang an soi lawa thunun na chung chang an soi zo kane I sum le pai I thil nei ini na ngei po ita ani lo na tur khovel chuane thu I o ya I zom da na zirzelin engkim mu le ti theihna emo phal sak mi lo na khovel ani ang tin enge zom tur chu system thu nei na le chin chia na te chuane hei hi economics chung chang chau ani lowa tlom taka in pek na chung chang ane biometric identification point chak takin ma ason zel boka khopui lian tina hian chiang taka mel hriat ran theina camera om to a
fingerprint scan na hi smartphone tina aum veka midnaw te scan na te o hriatran theihna te DNA database te thlengin aum to ni heng technology zong hi aum to a takin man me ka ni ram then kata chuan biometric verification tel lovin thlona a chuan thei to lova ram then kata chuan biometric verification tel lovin thlona a chuan thei to lova sarkar building alu thei to lova bank account alu thei to lo boka I taksa chu EID alo ni tarngot maya I identity chu digitize ania birth certificate thangin digitize ane tin I taksa chu digital system ne na inzom to ni chuan chiang taka thunun thei alo ni ta ane artificial intelligence chuan a thli thlai renga yom dan phung te inung chang te irin na te azir chiang reng ane enge izon enge ilei tu tenge ibiak khoya nge ikal ti te arhetheya mimal tin chu an online activity atangin mihlawom an ni theyang em ti lan theinan dan felfai tak man ani to social media platform te chuan thil thalo le hlawom nia an ngai te chuan paisak thin hei hi abul tan na chau ane johanan thupuan a zia ma kum zabitam taka khan zol nei daniel chuan he hun hi alo thleng don ti alo mutoa ni hununga lo chuak tu rorel tu chuamowa bung sare chang som ni phanga a chuan tihia na vau khana chungnung bera kalin thu asoyanga chungnung bera mi thiang hlim te chu ching chawanga an dan tele kut ni te ti danglam sak atumang chu han ngai tuila he system hian isum le pai chau athunun don lowa chiale tha thlir rang thei tura iril ru su khlek tur te aziak thar lenga thu tak chu asoi fia thar lenga thil diklo pom tlak le khap tlat thil chu a hrilang che tin a zom du lo te chu mi hoisar khotlang le minol puita na hlawom tia tar lan an niang a voi khat na tan thil le le hral chu thunun thei ani to mai ba ka pay fel ani trep to a technology chu oma system te hi test me ka ne a chung thu te chu buat sai mek zel ani maso na thil vek ani ti in aron pho chu kang kan him na tura tan te khosakol sam na tan te digital currency hian dan bo chiat na aveng ti te biometric ID hian firfiak na ati top ti te AI surveillance hian him takin avong rangang che system pakhat nuaya thunun na hian mi har sa jok te ahum him ti te in men rilanga mitam jok chuan an o em don ane mitam jok chuan an pom manga a chan chu chin chiana chu ki le ngau sei tak nei ram sa thei bai omangin a local don lo ane har sat na chin fel na angin a local meka nui sang chung a local meka ne hrisel na in tluk thlan na le thil thazok ti tongkam manga khu bovin a local meka ma se alang lo lama chuan man lai tharau sual tho ka ne babulon tharau helna tharau ni in pathian kan mamolo keima ni in lalram kan din thei ti in thu asoyang tin chibai buk du lo te chu pai chua an niang thu puan in a vau kha nang le hrilok nai na lo puan ang chin system thar chu lo chuaka du than na chu lo thleng ta ti in an puang anga sakol chin chia na hi technology chikhat chau ani lowa microchip emo barcode emo digital ID emo ani lowa chung te chu na tho tir thei tu chau ane chin chia na ni na dik tak chu chung te aya thuk jok dai chu ani a apoi mo joka chatuana ta na ne mirinom ni tura du thlan na ne a mihring chan china zona upa ber cha na ne tu rong le I bol don pathian le khathu zong a hian pathian chuan ami te a chin chia renga thu puan bung saria zohan chuan khochak lama tanga van thir ko lo chuak pathian nung chin chia na keng chu muwa ring takina awa kan pathian bo ite chala kan chin chia zo ma chu leite tuifin riat te thing chunga te engma ti su ti in pathian chin chia na chu ti salama ani lowa tharau lam thila ne nei tu nei na hum him na le ata ni na entir na ane
pathian chin chiana nei tu te chuan an lal atan an thlanga an nun na te an du zong te an rong bol na te chu siam tu kuta an hlan to ne tin a chan le nan pathian chuan ata angin a chin chia bok Sakawlh chin chiana chu alem ania setanan pathian chin chiana en ton na ne pathian in amirin nom te a chin chiang bokin mel ma pa poina hnung zui tu te chin chia atum ane ma se he chin chiana hian chan dam na thlen theilowa hrem hun chu keng tela zalen na en tir lowa saltan na en tir ane tin apom tu te chuan nom sak na emo dam kho chuan emo an thlang lowa an biak tur an thlang ane Sakawlh ma chuan an bok kopa an rin nom na hnung ber chu van pathian tan ni lovin mi hring system tan ani ti an puang ane hei hi fiana thar ani lowa mi hring te chuan hetiang du thlan na hi kan lo ma chon towa Daniela le kabua chuan tlangwal pathum sadaka mesaka le abet nego te chan chin kan chiara babulon ram danglal ram an nam nea salata na fuai chuak tu te rama chuan an khosa lal ne bukane zara chuan rang ka chak milim fit som kwa sang adina lal ram chung mi zong zong te chu bok ko pa chi bai buk turin thu a pe a thu pek chu a khal hle a rimo yan ti rik chuan mitin chu an ni na hausak na harin na thliar lovin milim ma chuan an kun vek tur ani adu lo piang chu mei puya pai an niang in nor luina chu anasa hle a mi zong zong chuan an thlir thupa mi zong zong chuan bok kup veka ma se sadakate mesakate abet nego te chuan an du lowa khovela bo kup lai chuan an ni chuan ding renga tin lalma a an ruaya atop nan hun tha voi khat pek le an nia ma se an ni chuan chatuan thlenga thang khok tur chan na an pethong o Nebuchadnezzar he thila hian kan chan che atul lawai atul ani chuan kan pathian biak hian mei puya ta min chan chuak the sin ikuta ta po min chan chuak theang min chan lo poin o lalber I pathian te chu chibai kan buk chuang lawang rang ka chak milim idin ma po kan kun hek lawang han tia chu kan man thiam em le pathian in a chan chuak lowa han lo kang ta ani poin an rin nom na wang an thi pha poin an kun lawang an rin nom na chuan thil dang a phut tel lawa wangin chibai an buk tur chung changa chuan in rem siam thei ani lo ani tun la ya mi tam takin an thei nil to thil chuan hre thiam ani thi pui thak thil lauma chung jinga pakhat chu pathian chibai buk ani chu tianga fiana ang bok chu alo thleng le a milim chu alo dang lam ta lal chuan ming dang ania tuna chuan milim hi system ani to ma se zo na chu alo marenga chibai bukin ikun donem khovel chuan nun phung pa ngai mai ani ti na rilang che kan thil ma mo mai ania khotlang nuna tel ve theina turata na thil trulani te in an rilang che chin chiana nei chung poin hithin lung chung rila rin na I nei chu ila vong nung thei thawang an tianga pathian in a hre thiam an tianga chin chiana a in dam kho chuana hi poimo zo kan tiang ma se an ti dik lo ani chin chiana hi tran lam nei lo ani rowa chiang lo ruaya om na ani hek lo thu puan bung som pali chuan he thil rap thak tak hi a soi chiang hle a tu po Sakawlh le alim chu bia an chala emo an kuta emo a chin chiana chuang to phot chuan pathian thin rim na uain fir a thin urna khat no chuan inanga van tir ko thiang hlim tele beram no ma chu me te chu meile ka tin ka ngang heta hian thil chiang lo om lova hun thadang om lova alai laglowa om na tur po om lo chin chiana hi thutluk na hnung ber ti dang lam thei lo tur ani ring tu zong zong hian he hun hi kan ma chon do na Krista zui tu zong zong chu du thlang tur anor lui an niang chu system chuan eng kim pek che tu manga ven him na eng kim kalpo theina tel ve theina le dam kho chuan na tur te tin chumi rul let le nan chuan thilol sam tak pakhat adil bukang che I biak na I rinom na I tharau
zo na chu hei hi alo thleng thei dawn em ti ani lo a alo thlen huna enge i tiang ti ani i hna i in i chung te i nun chu tiang te chu amana ta na i pek tur chu ani a tin thutluk na siam hun chui hma a chin chiana alo om huna ani lo a tun huna hian ani he chin chiana hi tharum tho na mang chawati pui tlin ani dawn lo a kan thil mamo em te kanin nga na te chu tiang tel lo chuan tun lai kho vela hian inung thei lo ti hriat na mang ten zoi zo in ipik na satak nen ti pui tlin ani ang inun na der thon to zia hi han ngai to te i thil nei zong zong i mamo zong zong in nga na zong zong chu nangma ni thunun hau lo system nen thun zom vek ani anga i poisa chu i kuta om lo anga bank pakhat digital bupuya chuan da ani anga i identity chui ta nangma veng tu tur ani lo ang i hmu ngai reng lo tur server sang database te aumanga na i tho theihna te zin theihna te ei tur lei theihna te chung zong zong chu me khep manga ti top theihna chu system pakhata aumanga chu tiang chu thil thleng pal ani lo ang kum som tam tak chung uluk taka duan alo ni to a poisa fai po ti bo mek zelane bung ro khoi son theilo te chu digitize mek ani a khol thilin ama a na a tho theina hian mi hring te tho ho thin na chu a thak tan ta ani tin nom sak na le kho sakol sam na lam ipana piang in thu nei na tlem tal zalen na tlem tal mani thu nei na tlem tal i hlan zela engtik ni a emo i har chua system a in ngat vek ti i hriat chua ma chuan chu tiang chu ani ang tin chu system chuan ta na mi rin nom ni tura a phu thuna che chuan rin na ti lo chu kong dang i nei lo wanga i hnung dol tu i nei lo wanga tal chuan tu ri nei lo wang he tiang har sat na hi mi hringin kan ma chon ma sak ber ani lo wa genesis bua chuan ai gupta rama josepha chanchin kan hmuwa pathianin kumsari chung bule bal tam takan thar chula in thil ti thei din huna a choi ka nga josepha chuan tram lo tla turatan in bua sain bu a che khola tram lo tlak chuan anasa ema a che vel rama tangin mi te chu ai gupta rama ei tur dilin an ron kala chung te chu faro system chuan a thunun veka mi pui chuan bu fai leinan poisa an pe a an nei sumin a tlin to lo hnuwa chuan an ran vul te chuan pe a an ran vulin a dai to lo hnuwa chuan an ram an pe a topa chuan an dam kho chuan a turatan a ram ta na rong bol tu le chia hlo ni turin anin peta ane josepha chuan he system he nun na chan him na na mang ane mi pui te chuan boral lo nan a rem hriat na le lai nat na nen che chuaka ma se he system hian thil hlawom taka pholanga sarkarin ei tur a thunun khan mi pui te a thunun ti na ane tin ni hnunga chuan sual thil ti theihna rak thlak jok chuan chu tiang thunun na chu mang anga nun na chan him na an ni lovin ama chu pathian anga bia ka phut don ane zol nei isaya chuan kum zabitam tak kal ta khan hero rel na nun ron thlak tak he alo vau khan tawa he tiang hian na ziaka dan chi mom tak siama thu pe khir tak tak ti chuak thin teu in chunga peke chutin re thei that ve na turin dang tata dik taka ro rel sakan ni ngai lo ti in isaya chuan mi har sa jok te salbe nan dan te system te le thu pe mang tu ruai tu te mowa tin chu sakol chin chian na chuan a hlen chuak ngei do na ne da nanga kalpui ani anga mi puita na thatur le thil tu langin na ron chop chuakang ma se izalen na chu pai bo anga i tharawe ro a phu tang chu ni chu mi tam zo kinan ngai a in na lo thleng rang do na thutluk na siam tu pakhat chau i ma chonang i chung te i chom chun zom zel theyang nge i rin na i vong reng don ti te i hin luaman i pe thei don nge i pathian thu i zom zo kang khotlang nuna i tel ve thei don nge krista i zui zelang system chuan na ti chiang hle dona chi bai buk la
ima mo zong zong inei vek theiang nol la inei zong zong I chan vekang nor tot na chu tor har satak anianga ifa te chuan ril atamanga ibil te chu pek lovin naumanga I thian te le chung te chuan zom ve turin an nge nang che tin chu ti lai tak chuan irin tur chung changa thu thluk na I siam angai don ane pathianin imamo apek che iringem nge chin chian kalphung chu iring zok don achan chu heta hian melmai ni riat renga tan adu lo thu dik chuauma pathian chuan arin nom na atha thlam ngai lo elijan bal pathian zol nei te do dala khua a khen tur thua puan lai khan pathian in ril tama aw ma phal lawa tuk tin tlai tin chang le sa peturin sabatrop tak trop nok tin reng ei thin chawak chuatira luite alo kang nuwa chuan pathian in mei thai pakhat ne na tira mei thai chuan a chang phun le riak chu eng ang puin mangma se a phai theilo Israel fa te chu thalera kum somli chung zet lo nei lo bazar po nei lo wa an wa vai lai khan pathian in va na tangin mana a pe ane tuk tin leya chang alo om trina la khom tham tak tak ni si lo che khol tham ni lo chumi ni tlatok chia chuani tin atop ngai lowa kum somli chung zet chu engma om lo na thalera pathian chuan mi mak ta duai tam taka choma pathian ro man na in tran huna chuan Sakawlh chin chian a thil tihtheihna chu atop don ane Sakawlh chuan economy a thunun theia siam tu ero a thunun theilo ibeng a kawng a khar theia van ram ero a khar theilo system a ilu theihna chu a hnol theia ma se engkim ti theia hne na ilu theihna ta chu a hnol theilo chene tin khovelin chin chian a tel lo chuan idam kho chuak theilo a ti huna chuan pathian in an dik lo na a fin fiang ingai tua phak bakin ibe sei hau lo mi te mangin a peng che a chan chu mi hring nun phungin a khua kir ve lo wang ane tui pui then dar tu chang te pung tu tui uaina chan tir tu pathian ane tin ka kal san ngai lawang che a ka phat san ngai lawang che ti in atiam to a ti du da na chu voi kata thleng vek don lawa ral khel dar le sipai mangin nain puang lawanga ngoi rangin chiang lo takin mui phun ri le sir le lam en chungin nain tran anga chu chuan zoi zoi in alama a hnu kang chenga in mel mak na hring chuakang tin khovel hi tharum thona alo chan huna meu chuan lung phum chu phum ani to ti na ane pakhat na chuan irin na chuan nui zatang mi hlei luak ril rujim ril rukal sual ti a hria ti nianga irin na chu hun kal to thil poimo lo le hlawom takanga ngai ni in no la niang media te chuan mason dal tu hlawom takangin an chuang chenga pathian le khathu zirtirna irina wangin nam kal phung te chuan huat thala tak ti in an tar langang che tin ka thian tia ko thin tu te chuan in la hranganga chu tiang taka in rem na siam du lo mi nen chuan in zom an du lawang ti chuan an thlir hrang chenga irin na wang chuan ham that na te chu I chan do na ne na tho tur nei tu te chuan an roi lo na tur chein chan thata kan huanga irin nei soi chua wangin I tho pui ten an he kang che social media platform te chuan I kam chuak chu an nuai bo anga beng ten I account an kharanga thu cha chu chiang hle ang zo mai la ani lo chuan no chua I niang hei hi ngai ruat na mai ani lo a khovel mun sang sanga thleng me ka ne Christian te chu in kai hruai na thar ma a an kun du lo wa wangin internet khovela ta pai chuan nianga tangkai na nei lo ang mai an niang tin chu chua zual zelanga a to pa chuan Sakawlh laka merin nom ni turin an phu tang che du than na chu a fia lo to lawanga a chiang hle ang chin chia na chu la la ani lo chuan ang kim chan ro Sakawlh chi bai buk la ani lo le ara chua chu ma chon ro tin chu ara chua chuan nep lawang thu puan chuan chin chia na nol tu te chu khotlang nu na tanga pai chu an nianga man an nianga
lungin a khung an nianga tihlu man niang tiin lawom takin a soi chiang hle a system chuan in lung rual lo na chu theih lo hlenga alai laklowa om a phal don lo in tulu tanga emo ituar mayang ma se hi pathian mi ten hetiang fiana hi an to voi khatna anilowa Christian masa te kha kai sara chibayan buk du lo wangin sakai bak nei pu ka an paya anung chuin an hala crossa te khen be an ne ma se an tor na chu reilo te tan chau ani tian ria ta wangin an thi mek lain la an sa an lo man chu chatua na ta na ne Daniel chu khobe lal aya pathian ne na atong trai wangin sakai bak nei pu ka pai ania ma se pathian in sakai bak nei kha ati chia Daniel chu liam tuar lovin na chuwa kane Esther chuan anun na thapin ami te chan chuan nan tu ma som lovin thi le thi ti in lal chu a muwa pathian in a huai sen na chu nampum pui chan chuan na mang ta ane mirinom te chuan eng tik lai poin an tuara ma se ne tu an tong ngai lo history hi phat san tu te ni lovin thi na thlang tu thil then khat chu thi pui tla ka ni ti hrethiama martar ten an lua khat ane chuan tina an thi sen chu ko ran chinung alo ni ta ane an huai sen na chuan midang te ati chaka an thu soi chu hun kal zela alo ri chuak le thina van ram chuan tuar tuang ni lovin ne tuangin alo muaka a hmasabera chuan irin na chuan nui suang ti chuan an thlei bi kang che a top bera chuan irin nom na an phu tanga ma se heta hian an ti thei lo chu awmang I tharau an khoi thei lowa irin na chuan lak sak thei lo che a pathian mangai na ta an then rang thei lo che tir ko pola chuan te hian a ziaka Krista mangai na ta chu engin nge min then theiang reom nei nemo mang an nei nemo ti du da nei nemo tra min nemo saruak nei nemo khan dai nemo min then thei don em ni ti in eng mai min then thei lo heng zong zong a hian min mangai tu zara ne tu kan ne mei poin rin na atikang thei lowa thir khai diatin min thung ma se tharau chu a zalen ranga thina po ring tu chuan nun na amuthiam thin tin isua nge in thu puan bung ni chang so ma he tu tiam he min pe boka thi thengin rin om takin om zela choi moi na lukhum nun na chu ka peang che ti in ti du da na chu tak tak ania reom na chu lo thleng do na ma se lo man po chu tiang bok chu aniang tin mirinom reng te tan pathian in chatuan chu a hlut zia a hril fiang buaina kara chuan thimin leilung a khu vekang mai na langanga sakol kalphung chuan mihring te a chel thlat huna pol pakhat a lo chuakang sipai chak tak ni lo pol ro pui tak po ni lo mipa ngai meichhia le mipa naupang le puitling chibai bu ka kun du lo te chu an ne mi chung chuang an ni lowa mi fam kim an ni lowa mirinom an ne zol nei malakia chuan chung mi te chu muwa heti hian a ziaka ti chuan lalpa ti tu te chuan in bia lalpa chuan a lo ngai thla a hreta lalpa ti a ming ngai sang tu te ming chu riat reng na le khabua a mu nge ya ziaka niang mi tam zokin an hoisan lai le rin na le ko san phat san na kara a ming lam tu te le tri tu mirinom tlem te an lo pung khoma anin fui tona pathian thu tiam te an soya a thu soi chuan hrerenga tin pathian in a lo hreve boka an ming a ziak luta ata ni turin a chin chia ta ane tir ko jahana poina lo mu ve boka thu puan bung som pania chuan mirinom tlem te lom te chu pathian thu pek zom tu le Krista riat tirna vong tlap pu te ti in a soya an nam an hausak na le an ni na din muna tanga riat lo an ni lawa an thuai na le rinnom na tanga riat thei an ni a anin nuk niam lawa an zom du lawa tin dragon setan ange poin an ma ni do ma se an ding net tlatane chu chu han mi thlate
khovel mun sanga adara ring tu te chu rukin in chunga te ramngo chunga te system mi ta thlen theilo na mun biru taka te anin khom thina an tung tai ho then ei tur tlem te an nei te chuan in sema khon waren hnuai a pathian thu an chiar then tin thima chuan an rin na chu mei a ti mit theilo angin a eng chuak thina an chevel khovel chu boina tharum thona launa buaina le beidon na achanga ma se merinom tlem te laom zinga chuan thil engemaw thleng dona chu harna ani thinlung tidang lam tu le tharau ti chak tu ang chuania chatu anatana mi hring buat saina ania tin chunin hununga chuan pathian chuan thil makka ti dona ne zol nei zoela chuan kum zabi tam tak kalta khan alo soilok to a bung ni na chuan heti hian kan hmuwa mi zung chunga ka tharau ka lei anga in fanu in fapa ten ka thu an thrilang in upa ten mumanga an mang anga in tlangwal ten in lar na te an hmuang hei hi thutiam satliani lowa Krista lokal le ma a tharau thiang lim chet na ro puilen hunung ber turane mi khosanuam tak le ngai thataka te hena alo thleng don lowa pathian ta na hreum tuar le lungai te an rin na ti lo thil dang zong lo to te ngai tu phak lo fiana an ma chon dona chak na di la au tu te hena lo thlengang tharau thiang lim chuan mirin nom tlem te la te chuan an nun na an chan don ani po din thei tur fiana pal thlang thei tur le thu tak puang chuak thei turin chak na ape anga thu nei tu te ma a hruai an ni huna an thu soi tur an hrilang lau nei na tuam huna huai sen na ape anga ti du da na kara po thamuan na ape ang tin mihring chak na nilvin pathian thil ti theihna in hum him an ni anga pathian in an ni chu a chin chiang khovel chuan buaina tin renga hmuanga sarkar a tlusopanga economy a hlo chamanga indo na le indo thu thang te tram le hripui te khuarel chiat na te hmuang Sakawlh sin chiana chu ti du da na sajok nen lek ko ani ti an hmuanga ring tu te an man anga no chua le tha an ni lai chuan hmuang tin melma chuan hne na chang anga anin ngai anga ma se mirinom te chuan thil dang an muthungang pathian kut chevel chuan hmuanga hrilok na thleng fam kim chuan hmuang mirinom tlem te lom te chu helna nilovin lalpa chibai buk na tharum thona nilovin rin na ngi ngai lo nen an lo tho chuak ti an hmuanga tin atop na chu hne na ani lo ti an hriang chan dam na ani lal alo kal dona alal ram chuan top ni anei lowang tirko pol chuan tihian a soya mihring ral do kan nilove lal na tele thu nei na te he khovel thim chunga harorel tu tele van muna tharau sual te kan do zo kan ei hi tin he indo na hi to pa chuan sarkar emo technology emo economic system chung chang ani lowanga pathian biak na chung chang ani ang thu nei na chung chang ani anga pathian emo setana emo chuan mihring te rin nom na adong do nem ti chung chang ani tin khovel hi mu thei thila a in nga lai hian mu thei lo in do na chu kan mu thei ani chuan min ti thlabar thei khopin na satakin a lo chuak don ani van tir ko le ram huai te chu nam hrang chunga anin ti buaya dragon le asipai te chuan tharau atam theiang ber pathian ne na chatuana ta na in then na konga hruai lu tumin ursun takin beipui thlak na nung ber an nei anga ma se heta hian mel ma in riata ta na an du lo chuauma ra chua tur chu ti fel diam to ne indo na chu Krista thla na tanga a tho le lai khan ne ania diabolo hian ne na chang turin a beilowa a huna toy ti riata wang le a ruala tharau atam theiang ber hruai a du wang ane a chin chiana chu taksalam thil ania indo na ero chu tharau lam thil ani thung tin Krista mi te chuan khovel ral thuam hangin an beilo anga thil ti theihna chak jok nen an beang thupuan bung som pani chang som pakhata chuan tihian kan hmuwa beram no thisen tana thudik an pom tlata wangin ne tu an nia
nun cha na thi huam reng an ne isua thi sen chuan sual tin reng a hlia khu veka mirin nom te testimony chu chatuan thangin ari chuakanga thi na nge po hian tho le lal chunga chuan thu nei na anei lawang in do na nu nung ber chu dam kho chuan turin do na ani lawanga in do na ne to sa ni in mirin om te chu tuar tuang ni lovin ne tuangin an ding chuakang ti du da nei na top lawanga chin chiana a top lawanga reom na emo thi na emo kan ria tangin khovel tluk chian na emo a top lawanga thu tiam lo kir le na lal lukhum khum le rinom taka om te ne na to pang isu nge in thu puan bung som ni pani chang saria heti hian a soya ka local thuai do ne hele khabua hril lok na thu zom tu te chuan ni lo e ti in ani churan chopek na thlenga naw sen tom kai lo takangin a local don lova reom na satap tuar chia loangin a local hek lowa lal te lal le pathian te pathian angin amit chu me alang le ao chu tui fin riat ri hum ang mai na local don ane khup tin reng an thin thianga a lei tin reng an in puanga chin chian a hnola mual pho na tin reng phur tu te chuan puan var an in bel anga ro puina lal lukhum khum tir an niang genesis bunga changa chuan upa te jinga pakhat chuan trap te su ngaite juda nama sakei bak nei davida thami khan chin chiana chu phel tur le khabujial chu phar turin a hne ta atia tin a hne awangin nang ni rinom taka om te chuan ani nen chuan in hne bokang mirinom te chu pathian lal thu pa ma an dinganga beram no hlamoi takan sa anga lal thu thenga thu le beram no chuan fakna te choi moi na te ro pui na te thil tihtheihna te chatuanin nei ro se an tia hei hi hril lok na top na ani lowa chatuanin tan na tur ane fian na te chu hunenga mo chen tan chau ania lo man chu chatuan na tan ane reom tor na chu rei lo te tan ania lim na chu chatuan dai ane tin mit tui tla te in pek na te launa rin hlel na le reom na zong te chu a hlu em do na a chan chu itana thi huam khopa mangai tu che ma a chuan i ding do na ne ani chuan boi tha le rinom iti tha e tlem te chunga i rinoma tam tak chunga kom ti rang che i pu lom na chan pui ve ro atianga sakol chin chiana chu lo thlenganga system chu lian zelanga du than na chu i ma a aumang be sei na te thu tiam te ne na te po i ma a aumanga ithin lung chu buat sairo irin na te chakla bible hi adika a hun po nai to le ne lau su la sakol chu in rem siam pui lo la chi bai hek su nget takin ding la rinom takin omro tin lal alo kir le huna chuan a kianga kum khua in yomang i tharau chu pathian ta ania chu eng chin chia na mai na ti dang lam theilo eng system mai na thisen manga a lei to chu a phut theilowa tin diabola chuan eng thil pon na ron vom che se ini na chu krista a him ane